Ole, clear tu zong zong te, chibai le ve kule. Pu editor chibai, mipui awo channel vulreng ro se. Tu lai thil thleng ang lo takin thil pakhat kan ze ve zuayange. Man deuh khan ka thian Assamese nam, Shillonga ka college zirpui. Aizol mucha ka hne na lo zin nen. Kapu than tlo turin le, ti fai vel turin thana kan kala. Nim na trâu le engilo vel kan ti fai zo nuwa pangpar te dain kan ho a ho ko nga chuan thu tak mel deuh si fiam thu ti deuh si hian thian pa hei aizola hian sap te po an lo in phum ve nuala ni mo ti in min zo ta phong maya ke chuan ni lo ve mi zo thlan ve ka ni hi tin ka changa ani la pek chuan chu ti ni si enga tinge an thlan lunga hian sap thumal in loving memory of, lest we forget, rest in peace. Tin zia kapatam si ve tilea. Kei chuan ka khrebik lo tia changin kan nuya. Ti chuan in kan thlen nu chuan ka rilruwa ka thian pa thil min zo khan. Ka ngai tuana ero article thui phian mai. Nia, mizo te hian sap trong kan ngai sa nga a thatna le atang kai na te po kan chor na sa. Chu ti lai ro chuan changkan na emoti ya kan thlan lunga te le zel sap thumal tam tak kan mangero azia lo deu a phum tu a vui tu a ziak tu a chiar tu chu mi zo tho kan ni zo tonga thumal kan nei lo po ni chuang si lo tin kan ngai tua vel mai maya enge ngai ve dan pu editor not Mizoram chimlam siha district a son sap missionary pi violet le a thla tu te original thla ne ro a om by FBK a pu editor chi bai le he mipui awo channel kal tlang hian kan lo out chuak ve liange congress le MNF chuan kumsom li don ram an hruaina khan kuddo state a minom tir hramania tuna kan sarkar shon te hi kumkhat le tlem chau anna sarkara ma se kan hruai tu ma sa te lei bat zong zong an rul zawa tar pension an tipung boka khai thar an lei boka kumsom li chunga hruai tu ma sa te ai khan an thok tam fe to zo ka ti chuan thu dang deu drugs addict ho hi do soi thiam an ti mo puzo minga TBCC nei tu pa hi do soi thiam kalati ber addict ho chu alaka chuan nep takan lani ma faka thil tlang mipui awo kaltlang hian kaushan ho tu pol khrang khrang ho tu te hi kan aw har don teang setana tarmit an vua kan ram thim zia an mu thei tlat lo mai la hi ani boi tlak per lai chu ni ma ni mita khan chuk lak cho ma in mi ram mita molte om an mu zok tlat mai lai te hi apoi hle an ve em mi ram shwai tu te hian kan ram shwai tu te angin anei ru ve ngai lo ti te hi hria se keini ramangin rui hlo ngai an tam ve lo keini aya ram phil zok le thazok an veitlat mai hi ke chuan dia bol hian en hlatna lian pui awwa nge tir na salutuk to ka tia kan ram thim zia hi an mu thei to lo ka ti lo thei lo he ko nga hian lo piang thar hlom mol te se ma ni ram thim zia mu thei lo mi ram mu thim tla tho mai hi lo piang thar ve to te se la kan ram hi adam le ngein ka ring tlatani elbiral te pulal thanzara congress president chuan tun thleng hian ZPM sarkar andang lamna alam hulonia a chen na hi apil ril om kati atar mit vua hi a thing to om kati lala aizol pu editor chi baile central scheme in saktan puina chu select ani meka achang tu department UDNP lampo an strict hle ni turani ma se makati chu adong tu tur an select te hi ka khria chian te in nei reng si te an ni hloma sarkar lam hian achang tu department lam hi thu nei na pum hlum pe se an don huna aman dan tu ni lowa mang te hne na
action na takin la se ka ti hle mai ruling party hruai tu ni wanga la kan nu kang kalphung thar sarkar hi sarkar masa te aya andang lambik na kan mu ngei ka be seya hei hi kan moral ti sezel tur ve na thata ka ni nge yang bai mampuya neutral pu editor chi bai le tunlaya kan opposition party president te campaign naw hla hian kalunga tileng tlat pakhat na MNF president pu Zoram thanga chimlam tlo kwal chuan pulal du ma hi central lama atatum lo hle a sumpo asoi chuak theilawati an tia ena kumsom thum pasari zet an lo beito asam rifle te an son chwa theimia lo chu pulal du ma chuan niza somni pangalek chungin ason chuak theya bina tuile nuwa awei khatna mizo hlang hlak omna tur territorial army company din turin atifel le der to bok sina four lane compensation antifel thei tho lo chu double compensation pek tirin atifel der boka ani ai chuan atatum zo ka ni lo mo panina MPCC president pulal thanzar la chuan ZPM sarkara kunna thok tu ti an beidong Mipui jinga sumleng vel awm lo wangin swal na apung na sa alo ti ve bok kumin tluka Zoram Mipui kunna thok tu te hne na sumalu tam le an hlim zia le ruling party hruai tu te chunga rin na an hna zia hi kan la hengai om lo ve so thing mun phia marcha le bu hum an leina zong te hi claim an lo ti ani mo heng kan party pahnih hruai tu te hian an du dan nge an soi an mu mang zok le bai nal tuaya Mizoram rui thethil le sualna lopung chho zela hian ni tina zirtir tu te hi amo phur tulian tak kan ni an ganwa dia tangin primary middle high school college university thlengin mi fadulai tak te kanin kola zirlai te hi an zirlai syllabus thiam tir chau hi kan ti turani lo syllabus chu pat khat chawani mi man tlak mirinom mitwar chelle taimatura zirlai te cherchwa hi zirtir tu napui berani zok khotlang nun phung politics sakwa thleng hian thirila alungoi thla kan tiem heng zong te hi zirtir tu te kun nuwa pu lo the ni lo misual tual that ruk ruk ching te an lo om hian primary middle high school khoya nge kal tu te nge an zirtir tu te ti hian kanin mel tan ta zirtir tu in ana diktaka tho chuan misual a hring chuak ngai lo zirtir tu te inen fia ila lola ka lung oi mai lovin kan zirtir chuate engdin huna nge anom ti in ingai ven thin angu mi thalo langsar tak an lom te hian kan fel na pom thlapila zirtir tu tak ini thewangu chutin kan ram kan siam thange yang RK sanga pu editor chibaile e khai in logic ve mo ka khelova kalphung thar sarkar ti taka thil thar hria tur kar tin deuh tho kan hretamaya achan ni beralang chu lalpa tri tak na ne na bulchana ram mangai tak tu ten ro rel na phong an chel to wang hi ani pulal duama chief minister in asoi ka hriat reng chu lui tui pu anara fim chuan among lampo afim ngei thin alo ti kha ni he thu fing manga sarkar tharin ro rel na an kalpui meu chuan mason na mel kan huta zela chief minister in ave moral reform a soi fo le a sarkarina a ken ko mek ra chua hi mimala pola khotla nga le rama te hian a ra chuak mek nin riat chung zinga tlema zong zinga zirlai pol MZP hian tunma sarkar ma sa te hun lai khan kan rama nam dang sumdong te hne na donation khon kha anwar hle a sarkarin mita sia nge ni kha khan kan nam le sa khom hel atimok hle a
kumsa khazakwa somriat paruk vel khan Shillong Police Bazar a kwan keipo khati laya motor zui ve mai kha KSU intiten poisa minchu saktoa khatiangang caliber niamlu tuk zirlai kha an ni ve lo hi kadu tak zetani tuna chuan an fakom to khop maya Sericulture Department na nalak chungchanga hian an ti tur diktak an ti ani adik tak chuan zirlai te hian an thei topin lekha an zira na an handila khati hun laya duplicate sarkar khan athiam le tlingtla ka in an mani party recommend emo officer recommend an la le dai zela tun chuma po hian hetiang ril ru hi a enroll ve deuh ani ari noma MZP ten an ti thatak zet ani ama ero chu mani loka lungleilam MZP ten mor an huai hot vak kha an ti lo top tur ani thung kha thila khan eptulam party an enroll ngei ni in mitam zo khian kan ring tata chu wangin sarkar policy ti buai lo zonga mala khi tum khram to sela tha ang ole ZPM kalphung thar chuan mipui te chaupo ni lovin Congress le MNF shwai tu te po asiam thatel ve thovina langa atir lam kha chuan sarkar thar kha an nam thluk thei mai in ringin han nam nula vauzam mai an han tuma party nau pangte budget pola pharangai lo pol khang in sui khom chop hian engma min thlen lowang ti in mipui te min fui vela so thing la an lei tak lowang ti in anil sen vel vak vaka khopuya social media lama nen an rak vak vaka akha to kin press conference an ko deuh reng boka ale alingin an sul nu hlui por takte mangin ZPM sarkar ti ming chiat an han tum ngial thina an beidong ta deuh ani yang Congress hoten NLUP hluilon to nu policy an han soimoi le a MNF lam la hian thil om thei po ni to lo kan sarkar le don te an han ti le ringot boka engpo ni se mipui te bum tuma thil ti engma ti nei lovin sarkar lai hi social fo thin ma se chief minister mitak takin akai hruai hi reipo anla sarkar ma hian thil tha an ti hnem to ema wang hian eptulam te hi an moral hi siam thatin anom ve meka mi policy soichia simin tlakai vak to lo an policy te po an han soimoi ve le tran ania alomom lama inga yang ole ZPM sarkar kan thlir dana hian Zoram Mipui te hian kan be sei hi asangin kan du tuya hemi wang tak hian rorel tu te hian film khur takin min hruai ula hun ma salama ram hruai tu ten min hruayang mai khan ni lovin e kan ram riang te hi lotin na tlang min han lon sopui ngei te u hruai tu ten in zirphot chuan kan nam zo fa te hi kan parvu ve nge yang khwa vela hian kolnia aizo south awanga inom mia thin em ole voin hi inrin ni a inrin ni tu ka pahu bazar hi chili anoma chungte chu pakhatna du leingam pahnina nupui ten leituran ziasak pathumna nupui te zuya chome leisa ak palina nupui te leisa aka pang parking a engber hi ngei ni le pahutan o